Hello hello in lo dam tlang em ahh vawiin hi sanghnih leh sawmhnih leh paruk ehh July maw ni sawm leh paruk a ni a vawiin hianin umm M and N family atang awm leh vek. A in lo dam tlang em? Dam lo te lo dam vawng vawng turin hmasa berin duhsakna ka hlan cho a. Hei ka ah kan fair ngar ngar bawk a khawchhia nen ka pangpar huan hi maw hnawk lut tuk a tin khaw nuam lo nen khan ah hemi ka pangpar huan hi a chung hi tlemin a hul avang hian hei green house pangai tak tak a ni lo nia ka green house ang reng hi maw a chung kan zar phui a chu zawng chu ni mai engmah uap leh ina a awm lo va a chung hi tlemin ah uv sarang a him lai lai hi. A zia deuh a ruah sur buan buan khan a nan lo a ni mai a, hemi chhunga ka dah leh pawna open a ka dah nen hian a inang deuh reng a nih chu danglam lo a nih chu maw amaherawh chu direct in direct sunlight a ni lo a ni mai a chuvang chuan hei thil te kan han pho puan pho kan seng phawt ang e aw. Ka monu te puan zar vel hi a ro tawh ka ring a maw. Kan seng lawk anga chuan ka pangpar huan hi tih fel fai a ngai bawk sia maw chuvang chuan khawngin ka bal bo kha aw hei te hi ani a sa bawk a hei a aw ve hlawk hlawk a chutilo chuan pangpar hmun han tih fel dawn hi maw a hnawk ve lutuk a hnawk hnai lutuk a tukin zingah zingah kan uak a. Zing ka uak hei t-shirt ka dawng thar nih chu umm lang em aw ka t-shirt hak lai hi maw ih a kartala bazar atanga min lo hun ania thiante hi inhmeh maw ka lawm khawp mai mahse min hawn tunu hi hianin sawi a phal lo nih chu mi zawng zawng ka hawn thei lo avangin ih. Tumah hrilh suh a tia, chuvang chuan status pawh awi lo nih chu min hawn tunu chungah khan ka lawm em em ni tih kha an sawi tel deuh deuh a duh nih chu aw, lawmawm ve hran pah a thil thawn pek dawn hi maw eng pawh ni se eng zat man pawh ni se min hriat rengna kha a lawmawm a nih chu maw ka pangpar huan hi maw a hnawk lutuk a. Fel fai chak tawh lutuk a an ho hi tam ve bawk sia maw. Puan tho hi ka seng zawh a ka pangpar huan lawk hnai vel hi tih fel fai te ka duh anih chu maw he khai mithi te kan nei a ni min lamah. Nizan lamah te mithinah te kan kal a, tin nizan inkhelah khan intan zawng te chak em? Ehh intan zawng te kha chak turah ka ngai a, intan zawng kha chu tam tak kha chu MHP team in nih ngei chu ka beisei a, MHP team hi tangkai riau a nia. Huiham huiham hna hlir hna hlir. Ka pangpar hi maw a chhia hi tam lutuk a hei ahh fur ruah in a nan char char ang vel a nih chu a a a ka pangpar huan hi maw a phui lo ka tih kha aw hei huh dur mai a maw. Puan pho kan seng zo ta a. Inhnuaiah kan dah thla lawk ang e aw. Pangpar hmun tih fai ngaia ih enkawl leh enkawl loh hi dan hi dang ang aw pangpar hmun tih vel te hi chuvang chuanin hmun te thlawh fai a tih fel fai ngai eng ber nge ka tih ang aw ka hrelo a maw hui hui hui. Kan che nawk nawk ang a maw? Chuanin geranium te pawh hi pot ruak te hi a lo tam lutuk a a lo thi maw thi tam tak an awm ve a nih chu chuvang chuanin a thi ho te dah hran a a la dam a te enkawl fel fai hna kha kan thawh a ngai bawk sia. Tihian in hmu thiam mai em aw umm ka geranium hmun a ni a heng ho hi maw hei thenkhat phei chuan hnawk em em mai a tih fel fai tur tam em em mai a ni khawi tange ka tan ang tih kha a ngaihna ka hre lo a nih chu maw in hrethiam mai ang a tihian hei ah a chhe lai te a hnah tawih lai te tih fel fai ngai lai kha tam tak a awm a ni awi ka ti tliak palh hei chu hei phun mai ang aw tih tliah palh chu tih tliah palh a nia khawi nge ka phun ang aw. Patruak kan dap ang e. Ka khuh ka khuh a kal laklawh tlat. Hei ham hei eng ber nge kan thawh ang le. Thawh ber tur a va vang ve. Hui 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 tihian in hrethiam mai em aw ka hnawk ngai dan chu. Ka hangah kan sawn ang e. Lo tla thla a nih hi hei chu. Hnathawh tur hi maw a tam ve reuh riau a. Chuvang chuan eng ber nge kan thawh dawn kan hre lo va. Dina te hi kan dah hrang deuh ang a maw. Fur lai hi chuanin pangpar pawh nalh hlei thei lo pangpar hrim hrim hi tuai hnum mamawh leh hnawng lutuk te ah te hian an awm thei lo a ro lutuk te hnawng lutuk te boruak uap cherh churh ah te hian an awm thei lo avangin pangpar hi enkawl ngun hi an ngaizual bik em em a ni ui he thil te hi maw eee lei tha an mamawh tawh a ni hi hei hi asiatic jasmine hi maw tha deuh a enkawl an ngai tlat. Tihfai hi tihfai tur hi engtik lai pawn a awm a chang leh ka lo bun hnawk a chang leh ka root a ka tifai a chutiang vel chu a ni. Tihfai ve reng loh chuan pangpar hmun anmahni pangpar hrim hrim te pawh hi maw khawih fai ve reng hian ngai nih chu. Chuvang chuanin khatiang tifai tur khanin taimak hi a ngai a, ka taima lo viau maw tih pawh hianin taima lo chung chung pawn a phiah fai tho tho hi ngai a, mahse engin lo thei loin hna kan thawk a taima taima chan kan chang zel a, ni hi an fel khawp a. I Mawitei chu i taima em mai malsawmna dawng tlak i nih hi min han ti leh rih thin a, ka taimak vang khan i tawp si lo maw? Phiah kha a ngai ngei ngei a, ka phiat a ni mai a, maw chuti ang vel chu ni ka dinhmun chu maw? Chuanin mahnia ka len chaw ka rawn vih pawh kha zu an kaih leh der tawh a chuan rose zam chi te pawh Zung an kaih a ka lo entir dawn cheu nia aw chuanin saron pakhat jackpot te pawh hi hei heti lai hi ka sawn ang maw jackpot hi mi hmuh tir a ngai a a zik hi kan sik daih ang e chuti lo chuan hei mi an hmu lo lutuk a an lo chhe khir. An lo chhe vel vek a englo hnuaiah hian ka lo thuk ru a an par chawlh chawlh lai hi chuan maw saron pawh hi ih hei a hnuai hi a lo hnawng lo va lo ro tha vel vek tho e. Rose rose te hi maw mahnia englo nena ka lo phun kha ahh eng nge ni kha ih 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 rose kha aloe vera nen phun a that zia kha ka lo hrilh chau kha maw aloe vera nen khan ka phun a ka phun zawng zawng deuh thaw zawng an lo kaih a nih chu inhmuh chak ka ring lutuk a ka lo entir dawn chauh nia aw rose hi zung an kaih vek a chu chu repot te ngai nih chu rose climbing a nia maw ih. Chu chu mak ka ti zawk a keimah pawh hian maw zung an kaih tha lutuk kha mak hi ka ti tawp a ih rose hi ka phun nung thei ngai lo nih chu mahse kan unau nu rose phun nung thei deuh hi ka zawt a ani hian engtinge i phun bik a i ti nung thei hle sia ka tia ka zawt a. Aloe vera hmang chhin rawh aloe vera hi a hliamah hian ka tat nawk nawk a chuti chuan. Ka vit a, a lo nung theih a lo nung thin a a ti a, aloe vera nen chuanin kan ih try ta ka tunlai tawng takin ka apply ta a nih chu maw ih chuanin a nung ka lo hmuh dawn ka lo entir dawn cheu nia aw. Aw rose aloe vera nena ka phun chu maw hei ka entir ang cheu aw fur a ni tho va hei ekhai hei hi nih chu hei hi aloe vera nena ka phun kha a ni ta maw hei a chhip ah hian ka tuam ta a nih chu tah hian chhip ah ka tuam ta a tah hian ah bawlhhlawh lut lo turin ka ti a tichuanin hei a zungah ti hian a rawn chawr ta a nih chu hei nakin chhunah ka report ang maw tunah chuan ka entir mai mai cheu nia climbing a ni a hei hi chuan hei pawh hi a ni a hei ti hian an rawn chawr a zung an nei vek a nih chu aw hei an zung hei chu a la nghah lutuk lo maithei a zung hi a lan dan hi maw a la te deuh aw hei. Hei hi climbing rose kha a ni a chutiang chuan zuk an nei vek a nih chu maw ka lawm lutuk a chuanin min hrilh tu nu kha kan hrilh ve leh chhawng a ih ui kei pawh ka hrilh ka hrilh che a ka ngaihtuah tawh reng reng hleinem ka lo phun ve pawp pawp a tia hei engte hi an zung a nih chu aw rose hei hi daihlim ah kan dah ngei aw. Chuan heng te hi an ni a hei zung an ngah lutuk a hei phei chu a zung a awm tuak a phan tuak tawh mai a maw hei hi chutiang chiah chuanin ah eng nge ni kha kalen chaw pawh kan entir leh ang chauh aw kalen chaw kha hi ka katna a kung a hma pawn kalen kalen chaw vih dan ka rawn tih lan kha maw hei ka katna hnu a kung kha a ni a hei an lo chawr sep sep a chuan zung an kai em kan en ang. Hei hei zung an kaih vek a nih chu hei maw hei an zung ka lenchawi chu cactus chi khat an nih avangin zung hi an kaih hma hrim hrim a maw mahse hei ka lenchaw kha kan ngah dawn nih chu hei hei pawh hi kan pawt leh ange aw eh hei phei chu zung a ngah lutuk hei an ka lenchaw te pawh hi kan report ang lei thawl. An mamawh anih chu umm pot engzah nge ka vih aw ka len chaw hi ka vit nual a hei chi hrang hrang ka vit nual a zung an kaih vek em le hei pawh hi ka dah kaih ang a emm kaih vek anih hi umm hna chu ka lo ngah hle mai ih umm hei hi ka len chaw ho. Zung kaih ho an kaih vel vek a nih chu vawiinah ka len chaw zung kaih ho kha ahh eng nge ka rawn report bawk anga rose te pawh zung an kaih a ka report bawk anga tih tur hi ka ngah a nih chu maw chuan three d te pawh zung an kaih a hei mums phei chu an kaih nasa lutuk hi e sawi ngaihna ka hrelo hei tihian hrethiam mai em eee a zung a tam lutuk mums phei chu hei. Hei hian zung an nei vek a nih chu mums hi hei erawh hi chu hemi mums hi hei hi chu pakhat te te a ka phun a nia maw hei hi a then chu pahnih te pawh an lo ni tho mai mums hrim hrim hi ah a te chi nge lian chi tih comment ah khan ka hmu a ah multi ka ka phun pawlh vek an nih chu mums hrim hrim hi maw tunah hian mums hi lei tur ka ngah a amaherawh chu heng ho hi. Hei pahnih ten an lo tawi teuh mai a then chu a te chi te lian chi te in mix nuai a tin mums hi chu in hriat kha chi hrang hrang ka neih kha maw mums hi hralh eh khami chi hrang hrang zinga mi ka vih kha an ni ta a maw chuvang chuan ih mums kha lei duhin awm chuanin mums te pawh lei tur tam tak ka nei a ah tunah tak hi chuanin. Ah fur khua a nih vangin thil phun hun lai a ni a chu hei ka len chaw te pawh hei ka ka vit nual engzah nge nung le pahnih pali paruk pariat sawm sawm pahnih sawm pali sawm paruk sawm pariat sawm hnih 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 li hnih ruk hnih riat sawm thum thum hnih thum li thum ruk thum sawm li lai ka len chaw. Ka nei bawk a umm chutiang chu ka dinhmun a ni e chuan ka video min lo thlir sak thin tute zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Tin engtik lai pawn i lawm ang u. Aw, lawm hi a lo pawimawh a ni. Kal tha lo te, zun kawng tha lo te, cancer natna te, natna hrang hrang tuarin damdawi inah tunah hian an kun tlawk tlawk a ni. Ih chutiang chuan natna tuar mek ten awm a, harsatna hrang hrang tuar mek ten awm laiin keini Pathian zarah damna leh hriselna nen hah takin hna kan han thawk bawrh bawrh te hi a hlu a, Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u aw. Khawpa fur khua a lo nih lai pawh a min par sak reng tu ka ret pawm pawm chungah pawh hian ka lawm a ni. Aw awmzia chu ret pawm pawm hi an par reng avang hian ah an par ih hlui te khan kan paih sak zel a ngai nih chu hei a par chul tawh maw hlui tawh hlui nei. A par chul chul tawh hlui tawh kha paih reng loh chuanin an upa ve zel nih chu an tar mai a maw chuvang chuanin ih a hlui hi paih sak ila lei tha te pawh i vur ve zel ang u chuan a thi chu an thi ni mai a kei pawh ka eh eng nge ni an thi nual mai ka daisy maw mahse ka ngah hrim hrim avangin pi mawite engati nge ka daisy a thih leh engtin nge ka tih dawn le in ti a nia. A sawi ngaihna pawh ka hre bik lo, a chhan chu an thi ve thei tlat a, mihring te pawh an thi a, nimin lawkah pawh an thi a, thlan mual ah an phum a, an vui a maw chuvang chuan Daisy te an nih avanga nung reng tur an ni lo va, Mums an nih avanga nung reng tur an ni lo va, pangpar hrang hrang maw plants te pawh nung reng tur kumkhua kumhlun tur an ni lo a ni, a nung anga a tharin a thlak zel anga chutiang chuanin. Hun kan hman chhoh kha a ngai a, ih pawisa te pawh awm reng lo kan neih kan hei pang pangpar man te pawh kan inhralh a, kan hmang a chawhmeh te kan lei a buhfai te tukinah pawh buhfai te ka lei a chutiang chuanin ah eng nge mamawh maw kan han hritlang deuh a hritlang damdawi te kan lei a kan pum ana pumna damdawi te kan lei a kan ril a ṭam a chhang te thingpui te thingpui fe te engmah thlawhna hmuh tur a awm loh avangin kan hmang a. Chutiang chuan kan thawk leh mai a, maw khati ang khanin kan hun leh ni te khawvela kan cham chhung chuan ih kan hmang ral ve vek dawn a, hla siamtu chuan ka hmaah lui ral khawmawi chu awm thlen ka nghak hlel khawpui mawi chu maw then kan nghak hlel em khawpui mawi pan tur hian kan nun hian a zir em chu khawpui mawi tak hmu tur leh Hmu chak tur nun hi kan nei em? Kan hmu chak zek zek em tih te kha kan inngaihtuah a ngai. Ahh kan kir leh tawh lohna tur hmun kha engtik nia maw chuan kan la pan theuh dawn a, chumi pan tur hian kan qualified em tih te kha kan ngaihtuah a ngai a ni maw? Qualified a Lalpa duh zawk eng nge ni tih kan ngaihtuah te pawh kha kan tih tur mak mawh niin ka hria a, he khawvel hi kan kum hlunna tur ni lo. Chutiang chiah chuan pangpar te pawh an thi ang, mahse a nung a kha kan phun leh ang a, chutiang chuan kan enkawl tha leh ang. Keini pawh hei thusawi thiam deuh hian an sawi thin a, thihna Awm te hi malsawmna a nia, chu thihna phei chu awm lo sengin Kelal Kelal ngaihawma sermon ah khan ka pu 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 thleng enkawl a ngai ang, chutiang chu tar pho ngai reng rengin ih kan awm ang a a tih ang deuh khan thihna te malsawmna maw pangpar te pawh an lo duah luah luah mawi tak tak hei geranium te mums te rose te chi hrang hrang saron te. Mawi takin an lo par a, an chuai leh thin a, chutiang chuanin ah kan mihring hun pawh kan hmang a, thangthar te an lo awm ang a, fing tak tak fel tak tak smart tak tak te an lo piang zel a, tunlai thangthar phei chuan smart a ni, an nun hi a mawi em em a, chulai karah chuan nun mawi lo tak ruih theih thil ti te ah hmelma pa maw ih ina a lo tih buai te pawh tam tak an awm ang, khawvel a ni miau a. A fel deuh ten awm ang a, a sual deuh ten awm ang a, na ten awm ang a, dam ten awm ang, khatiang ang khan khawvel dan a nih vangin an khawvel hun hman hi Lalpa nen hun hmang ila, vawiin ni hi Lalpa nen hun nuam tak hmang turin duhsak nasang ber ka hlan chauh aw. Tichuan aah video dang leh ah kan inhmu leh thuai dawn nia, in za vaiin vawiin ni hman nuam vek ule.